Kum 2023 September thla a Siaha District zel atanga tlan chhuak Central zela an lo man tak Vanrampana kha tanin atanga tlan chhuah pei lama chhinchhiah tlak tak mai a lo ni ve reng reng. Central zelan man hnuah pawh a tlan chhuak leh nei kha. Tang tlan chhuah hrat a ni e ti lovin bik bona lam erawh chu a ngai thupui teh chiam lo ni te pawhin a lang a. Tang tlan chhuak zingah chuan a ngaihsam ber pawl te pawh a ni ta hial awm e. Pindan Home Appliance awmpui phei Champhai mi hi i lo hre ve tawh em? Fridge, washing machine, TV, deep freezer, visi cooler leh a dang company rintlak tak tak te kut chhuak man tlawm takin an zuar a. An bungrua te hi installment in an pe thei reng a nia. October thla thlenga dawrtute tan microwave oven leh remote keyboard a thlawn a dawn theihna giveaway an kalpui bawk e. Warranty mumal taka pek vek a nih avangin an ngaih pawimawh em em. After sales ah buaina a awm lo. I lo pan ve ngei dawn nia. Kum 24 mi Vanrampana hi Meisatla 1 Siaha a cheng a ni a. Kum 2018 ah khan in rawk leh mi thil laksak emaw, chhu lui emaw thubuai avangin tan in a hmelhriat tan a. Chuta tang chuan a lutin a chhuak deuh reng. Taninah hian tum kua lut tawh a, tanin atangin tum thum a tlan chhuak tawhin police kut atangin vawi khat a tlan chhuak thei bawk a. Tlan chhuah tam lamah Mizoram record a siam ta hial awm e. In rawk leh ruk ruk thubuai tih bawr vel hian lung in thlen awl rualin rei tak chhung an ta ngai meuh lo. Vanrampanan lungin a tan hmasak ber tum pawh hian in a rawk avangin kum 2018 November thla ah a lut a. Niza 20 chhung a tan hnuah bel a chhu a ni. Thla sarih chhung vel chu a reh deuh vang vang a. Kum 2019 December thla Christmas zawh hnu lawkah a thubuai hmasa ber avang bawkin an man leh a. Hemi tum hi chuan a tang rei ta phian. Kum 2020 October thla a chhuak leh chauh a. Ni 304 chhung a tang hman a. A tan hun chhung tur a tlak fel tihna a nih chu. October thla a a chhuak hi a zalen rei leh pek lo. Kum 2021 kum thar tir te ah zana mi in rawk thubuai avang bawkin man leh a ni a. Mi in rawk hi a tum thumna a ni ta a. Habitual offender an tih thin kha a ni tawh awm e. He pawikhawihna hi chin dawk lakah a nei ta ang riau a. Kumin thlengin a la thlah lem lo ni te pawhin a lang bawk a ni. An man tum thumna hian thla hnih tha tang a. Belin kum 2021 March thla an chhuah zalen a. Hei hi COVID-19 hripui len hun lai kha a ni. A tan tum thumna thleng hian tlan chhuah lam a lo ngaihtuah vak lo nge remchang a hmu lo zawk ni. Dan angin a chhuak ve zel a. Dan a bawhchhiat avangin a lut leh thung a. A vawilina atang erawh chuan a dan a dang ta thung. COVID-19 hri kai te leh an bula awm te quarantine hun lai. Kum 2021 May thla khan ti luina a mi thil chhuhsak thubuai avangin man leh a ni a. A thubuai awrh hi kum thum thlenga lungin tan theihna a ni. Mahse ni hnih chhung tanina awm hman chauh tiin a tlan chhuak a. Tanina COVID-19 quarantine ward ventilation a tichhia nia sawi a ni a. Chuta tang chuan a chhuakin hemi ni la lah hian an man leh nghal a. A thubuai awrsa bakah tang tlan chhuah thubuai kum hnih chhung tan belh theihna a awrh tel tawh a ni. A tlan chhuah vawi khatna kha thlanga hnuah a chhunzawm leh Siaha District zela COVID-19 kai zingah a tel ve a. Hri kai te an dahna ward ah dahluh niin tukverh a tichhia a. Chuta tang chuan a tlan chhuak a. Ni hnih bak a relh bo hman lo tiin an man leh nghal a ni. Mizorama kan tan in neih te reng reng hi infrastructure lama tla bal tak a ni deuh vek mai a. Chutah Vanrampana hian a tlan chhuah theihna tur tawk a hmu zung zung a tih theih awm e. Chhuah dan chu hria, bik bo erawh chu a ngaihsak vak lo te pawh a nih hmel e. A tlan chhuahna hmasa pahnihah hian pawn lamah rei a rial hman lova an man leh nghal a ni. Tlanchhuah thubuai pahnih a inchher chhuan tak avangin kum 2021 October thla a an man hi tifel ngai te an tifel hnuah December thla ah Central Jail ah an sawn ta a. He thubuatsaih thlenga tan ina hun a hman rei ber tum a tawng ta a. Kum khat chuang CJ ah hian a awmin kumin March thla khan a chhuak leh chauh a ni. A chhuah atangin thla khat chhung vel bak dan keng kawhtute beng thleng lovin a awm leh ta chiah lo. April thla khan inrawk thubuai avangin man leh a ni a. August thlaah bela chhuah zalen a ni a. Thla khat pawh tling lova a thubuai ngai avang bawk hian Siaha District Jail-ah dah luh leh a ni. Siaha District Jail hi hetiang lai hian thawm that a ni a, a hungna bang an siam thain he hna hi tun thlengin an la thawk a. Tlanchhuah tum hrim hrim tan chuan remchang a tam hle a tih thei awm e. Chu chu Vanrampana hian a hmang tangkai leh ta chat nin a lang bawk a. Nili chhung a awm hman chauh tiin bang an siam that lai atang hian a vawi thumna tan a tlan chhuak leh ta mai a. Hei hi Mizoramin a chanchin kan ngaihven tanna kha a ni ta bawk. Tun tum chu a tihdan a thlak ve ta, Siaha a biruka in man tir leh nghal tum lovin Lunglei pan tur truck hnungah bet a. Lungleiah hian a chhungte inah thlengin pawisa an lo pek te nen Aizawl a pan ta a. Aizawl a thlen hnu hian a che common lo khawp mai. September ni 15 Central Jail-a a awm laia a thiante a zuk kan a. Hmingziahna bu-ah chuan Aizawl Thuampui venga cheng Hriatpuia tiin a hming a ziak a. A hmel thupna atan mask a vuah a, lukhum a khum bawk a. CJ-ah hian kum khat chuang a lo awm tawh nih kha. Mask a vuah a, lukhum a khum chung hian tanina hnathawkin Vanrampana ni ngeiin a ringhlel thei. A chhan chu Vanrampana hian a ban pahniha tattoo nei a, a mit hmul a inzawm bawk avangin a hre thang deuh te tan chuan chhinchhiah thei deuh tur kha a ni a. Siaha tanin atanga tlan chhuak CJ atang kan tura a kal hi hnathawk te pawhin dangdai an ti viau. An rinhlelh tir hian an man nghal mai lo thung. Tanin pawn lam a ni a, a pit bo palh thei. A chhungah lu a tum tho tho a, lut law law teh se an ti a. CJ-ah hian a thian pathum te nen an inhmu a, an bulah hian vengtu awm ve bawk a. A thiante chuan, I hmel han ti lang ve reng reng teh an ti avangin a mask a phelh zeuh a. Hetah hian vengtu chuan vanram pana ni ngei tih hria a, zunram thiar tur ang deuha chhuakin gate duty hnenah tumah lo chhuah tir rih lo turin a va chah a. Inkanna room a pan leh ta a. Vanrampana chu a va man zui ta a ni. A tirah Vanrampana hi a lo tang nasa ve hle a ni awm e. Mahse jailer hnen an thlenpui a, Siaha District Jail thuneitute hnena a thlalak an thawn atangin amah ngei a ni tih nem ngheh a ni thei ta. Tanin atangin tum thum a lo tlan chhuak tawh. Remchang a hmuh phawt chuan tlan chhuah duhna rilru pu mi a ni tih hriain CJ-a'n man hian a tlan chhuak leh mai ang tih an hlau hle a, an hnung khirin kawl an bun tir bawk a. Hemi ni hian tanin atanga tlan chhuah thubuai hmangin Zonuam Police Outpost te chuan Central Jail atang hian an va la chhuak a, damdawiinah medical check-up an neihpui hnuah Zonuam Outpost-ah an hruai kir leh a, hetah hian a tlan chhuak leh ta a ni. Damdawiinah hian Police pahnihin an kalpui a, Pakhat zawkin a hawsanin Vanrampana hi Police pakhat leh driver ten Zonuam Outpost an panpui a. A hmun an va thleng chu a kalpuitu Police hi a chhuk hmasa a. Kawta thian lo awm te a biak hlanin Vanrampana hi lirthei atanga chhukin a tlan ta thut mai a. Police ten an um zui nghal. MZU kawngah an inum phei a. Vanrampana hi kawng thlangah zuang thlaiin an man hman ta lo. Ni thum hnuah Rangva mual kawngah man leh a ni. A inkarah hian mi in a lo rawk leh hman pek a. Thla hmasa ni 70 khan niin Aizawl Kanan vengah in pakhat atangin mobile phone leh gearless scooter chahbi a la chhuak a. Scooter hi a ru zui bawk a ni awm e. Phone hi veng dangah cheng zahnin a hralh a. Scooter pawh number four chhin sen khat a hmuh theih nan a dah kham bawk a. A thil ruk avang hian Kanan veng chhe vel khawtlang hruaitute leh Police te chuan an zawng ngawrh hman hle nghe nghe a ni. RV an man chhuah dan hi gearless scooter bo dang an chhuina atangin a ni. Bawngkawn Police Station ten scooter bo thu buai an nei a. A neitute chuan Durtlanga an khal an hmuh thu an sawi angin an chhui zui a. A khaltupa hi an man a, RV a cheng a lo nei a. Chu pa chuan, He lirthei hi ka ruk a ni lo. Ni 18 zing khan mi pahnihin an rawn dah kham tiin a sawi a. Police te chuan he pa hi hruaiin RV an pan a. Rangva mual thlen hma a sen chi len an tih bawr velah chu pa chuan kawng sira RV pana kal mi pakhat chu khi pa khi a dah kham tu pakhat chu nih khi a ti ta a. Police ten an va man chuan tu dang ni lovin Vanram pana kha a lo ni a. Kanan venga scooter a ruk hnuah khan a dang a ru leh a nih hmel a. Chumi an chhui zuina lamah chuan ni 18 chawhnuah khan an man thei ta a ni. Siaha atanga Aizawla a pawikhawihna te hian thubuai a la kal mek a, a tlan chhuahna chungchang pawh chuti tho chu a ni. Kanan venga mi tiamin a thil ruk te hi a vaia hmuh let leh vek a ni. Vanrampana hi tunah CJ-ah an dah lei lawk a, Siaha District zel lamah an la kir dawn nia hriat a nei a. Tarlan tawngin Siaha District zel hi a hungna an siam tha mek a. Chuvangin tang tlan chhuah hrat, remchang a hmuh fuh phawt chuan risk lak ngam tak mai. Vanrampana hi an ven uluk zual a ngai dawn hle niin a lang a. Aizawlah inrawk leh tlan chhuah thubuai a nei ve tho bawk avangin Siaha tang hian Central Jail-ah an sawn leh mai thei bawk a, a awm dan tur hi a la chiang chiah lo nia thu dawn a ni. Tlan chhuahna thubuai pahnih a awrh tel tawh dawn a, thiam loh chantir a nih chuan a tan rei ber chhung a tawng lehin a rinawm. Siaha tanin atanga a tlan chhuah hnuah kum khat chuang a lo awm tawhna Central Jail-a a thiante a va kan leh ngat hi social media-a an sawi zuina tam berah chuan a inring tawk viau a nih loh chuan han tih vak ngaihna hre lo a ni ang te an ti a. Tang tlan chhuak te hi an zawn ngawrh theih viau laiin Vanrampan erawh chuan tanina a luh fo chhan mi inrawk kha chawlhsan a tum phah lem lo va, venhimna pawp lai a chang peih bawk nen Mizorama tang tlan chhuak peih ber te zinga mi a nih phah ta ti ila a dik awm e.